oh hey với nia sharing na le bible study này thế na hun you ke zo fatan min pe hi kan lom em ma ke ni thalai te ai oin lom thu pathian ne na le you ke zo fate how to te na karon soi ni sela voina kan ti tur hi presentation powerpoint slide angin karon siama discussion tur em chu atam chuang lawa ma se sharing ang anima zo ga discuss tur facebook question ka siam nem em lawa dis chu wang chuan ama sain group akaron post ong khan kan tang ron than hi marka bungli buchi the te kin tu khan dia ama sain bible chang ni karon share chok patanga marka bungli chang khata tagin buchi the tu te kin thu tin dil kama chuan azir tir le ta a tin mi pui tam tak mai a hne na an rod in khoma chuti chuan dila chuan longa achuanga a thua mi pui hau zong zong chu dil kama khombola chuan an oma tin te kin thu in thu tam tak azir tir na chuan an hne na ngai thla ula enteu buchi the tu buchi the in a fe a tin heti hi alo nia a the lain a then kalkong dunga atla a sabatan aron plan zo ta a tin a then pia tlep lei pia tlep chung lei pan hmuna atla a lei a chalo awangin a to ta ngala nima selani alo tlang san devin em voin alo ma zung a nei lo awangin arop ta meya tin a then nimling nei jinga atla a nim chu alo to sanga adi pral ta a ra reng reng ara talaba tin a then lei tha a atla a atrova thang liana ara ta a somthum te somruk te za te na pung ta hloma atia tin ama vekin tu po shed na tura beng nei chuan thero se atia tang som pathum atang hian tang som ni thleng hi karon chia lenga tin ama vekin an hne na chuan he te kin tu hi in hre thei lo mo chuti ani chuan in tin nge te kin thu dang zong zong te chu in hriat theiang bu chi the tu chuan thu chu a the ani tin kong dunga thu the na te chu heng hi an ni thu an hriat vele se ta na chuan an ril ruwa thu the chu alak sak hal thin tin chu tiang bokin pial tlep chunga the chu heng hi an ni thu an hriat vele lom taka pom ngal te hi nima sela an mani a chuan zung reng an nei lova reilo te chok an oma chu mi hnuwa chuan thu awanga hriom na emo ti du da na emo alo vele an tu ngal mai thin tin midang te chu hnim hling nei zinga the chu an ni a chung te chuan thu chu an hreto a nima sela khovel lung kham na te hau sak bum na te thil dang chak na te chu alo lu in thu chu adi pa ra lovin alo thin tin lei tha a the chu heng hi an ni thu chu hria a poma ale somthum te ale somruk te ale za te ra hi an ni atia voini a hian powerpoint slide hi ron share ka duwa ka share thei lo tet me a ka eng lo tang hian Isaac, kan vi ka share thei chiang di khan nó phải thiểm nó còn là screen screen thì share ka tuma kan in mo them le ka thil share ri on ko the
ama sain marka bungli karon chia tong khan chang khata chang ko khan ni phota chang som pathuma chang som ni bu chi the tu te kin thu ti khania ama sain zona karon siama khoi hmuna tenge a the ti ania ka bible chang kha inlo share to chu ka ring thawa ka karon share zona tlem te karon siami no chan te chuan khoi hmuna tenge a the ti hi a chan chu kalkong dunga ama sabera chuan kalkong dunga a thea adowa pia tlep lei chung lei pan hmuna nim hling nei zinga ato bera chuan lei tha ania ato le khoi san karon siam le hi eng thil nge lo thleng ti ania a chan chu kong dunga a the khan sawa ten aron tlan zota a ti ania pani na chu pia tlep lei chung pan hmuna lei a tha lo awangin a to ta hala nima selani alo tlang san devin em voin alo oma zung anei lo awangin arok ta meya pathumna chuan nim hling nei zinga nim chu alo to sanga adi pralta a ra reng ara talova palina chuan lei tha a atova athang liana ara ta a somthumte somrukte zatein apung tahlama nia chuan ashil fiana local tangal ila ashil fiana hi pathian thu bu chite chili example pali ron pek hi kemani nun ani ti sheila mishing te kan nun aron reflect na ania chuwa chuan hemi ashil fiana karon da a hian khoibar nge kanun engbar nge kan ti kan win an fia theu donia ma sabera chuan bu chi chuan nge entir equation karon siam le a chana chu bu chi chuan pathian thu entir ani atole chuan sava chuan enge a entir sava chuan setana a entir ani kongdunga thu the chu tu tenge ashil fiana ma sabera chuan kongdunga thu the chu tu tenge thu an hriat vele setana chuan an ril ruwa thu the chu alak sak ngal thin ado ashil fiana panina chu pial tlep chunga the chu tu tenge thu an hriat vele lom takapom ngal te hi nima sera an mani a chuan zung reng an nei lova reilo te chau an oma chu mi hnuwa chuan thu awanga hre omna emo ti du dana emo alo om vele an ngal mai thin hil fiana palina pathumna chuan nim hling nei zinga the chu tu tenge ti ania than explain na chu chungta chuan thu chu an hreto a nima sera khovel lung khamna te hausak bomna te thil dang chak na te chu alo luin thu chu adipa ra lovin alo om thin hil fiana palina chu enge hil fiana palina chu lei tha the chu tu tenge lei tha the chu thu chu hria poma ale somthumte ale somrukte ale zate ara te hi anni kha ashil fiana pali aron talan chu ania chuan hi reilote kemani question hi chan lo kemani in chan lo tum tai la lei tha the chu enge dang lamna kemani in kan om huna enge answer hi lo ngai tu tum tai la lei tha the chu enge dang lamna enge ma example pathum ma soi engkha enge lei tha te kha dang lam big na a chana chuan lei tha the chuan ra a chhuah bik ani hemi bible ina bin zirtira tum pakhat zinga langsar chu khami bu chi the thu aron soi palia khan ama sa pathuma khan ra a chhuah velo ni a to bera ero kha chuan
ra a chua bi ka ni chu tiang che chuan ring tu te nun hi ra chua ve tur kan ni a kan nu na hian pathian thu hi Christian kan in ti chuan pathian thu hi kan nu na hian kan pathian thu hi chu kan reflect to ni pathian thu hi kan shria ma se kan lo man da ne ro ai nang ta lo ni ki mani a hian ama sabela chuan kan thu hria thi kan theng hi le mai chin pathian bekin ade kan in khoma pathian thu te kan ngai tha bekin kan in khom lai chuan a tha kan tilu dok pathian thu soi te chu ma se kan chuaka bekin atang kan chuaka kan in a te kan kala kan hoa pathian thu kan ril ruwa bekin kan zir kha kan threng thin to lo ni ngatinge chan kan ti chuan setana halaron rutlet ani kan ril ruwa thur kha a pathina entir na kha chu lei tha lei pia tlep chung lei pana atla a hatia a pahnina ina ron entir kha chu pathian thu hria lom taka lo pom hal zung te ho hi ni pathian thu hria kan hriat vele lom taka pom hi kanom ve thawa mihringa hian kan pathian thu chu sermon chu mi sermon chu ava tha e athu sai chu a tha le mai ya lo pom lo kan nu na lo da lu zung hi a thei ve vi oni mihring nu na hian a mai ro chu a pahnina in ron example ron sayang khan zung reng an nei lo wa tia pahnina pial tlep chunga the hawa khan thu chu lom takin an pom hala ni a mai ro chu zung reng an nei lo ti zung chu nge iso christianen in zom na iso christa zung tha an nei lo an nu na pian tharna an chang lo wa an iso christianen relationship an nei lo chu wang chuan an mania zung reng an nei lo wa rei lo te chau an oma thu chu rei lo te enga mo chen chu an pathian thu hriat te kha an zom ve ani a mai ro chu thu a wang chuan hre om na te ti du da na te alo thlen a wang alo thlen huna khan an khovel nu na bok an nun hluya bok khan an le le mai chen ani a pathum nai na en tir kha chu hnim hling nei zinga the chu tu te nge atia hnim hling nei zinga the te chu thu chu an hreto atia ma se khovel lung kham na te hausak bum na te thil dang chak na te chu alo lu in thu chu adipa ra lawin alo om thina ti ni a pathum na chuan pathian thu kan nu na kan lo lak lu to nuwa po hian Christian nun angin kan te Christian nun iso Christian na relationship tha kan nei to nuwa Christian nun mo hemi Christian nun kan zo to nuwa po hian kan nu na hian thil mal som na zong hi ron thleng pi mi lo ni khovel lung kham na te mo enge nangai ka thawang enge ka eyang mo tunang lai anga international taila coronavirus lai ni na wang em Chisel na ka chisel na te po kan ngai pui mo a chu wang chuan hetiang zong hi khovel lung kham na te ani hausak na bum na te atia mishing Christian kan ni to nuwa po hian hausak du na mo sum nei bel zel du na mo du am na hi kan thin lunga hian a po mi lo ni kan thin lunga hian du am na le hausak bel du na hi ala lian tu to la mo ti zok tur hian atang hian om bethina chuan thil dang chak na te alo lu in ati boka Christian nun bok sei le taila pathian thu kan hriat to nuwa kan pian thar to nuwa po hian kan nu na hian chak na te hi chu afan a thlengmun thitakem kan
thlen na chi sang hi kan dong ve a chu ma se example pathum nai na ron soi chu example pathum nai in aron fia mishing chu chung ho zong chuan thu chu adi pra la ti ni pathian thu kan hria da pathian thu kan chunga kan da ve te ho po hi khovel lung kham na te hausak du na te khovel chak na te hian adip ral adip aron deep ral theya ra lovin alo omlet thina ni apalina chon lei tha the chu tu tenge lei tha the chu thu chu hria poma ale somthum te ale somruk te ale za te ra te hi an ni atia thu chu hria poma ale somthum te ale somruk te ale za te ra hi an ni an thu hriat kha palina ina ron soi fia chu an thu hriat te kha an manin an nei top lo mo an thu hriat zong kha an mani an ril ruwa an khol ringot lo an vara ani palina ina example a peki chu ale somthum te ale somruk te ale za te na ra atia ama sebera chuan an vara tam kher lo ani mai thai ama sabera chuan mo ale somthum chau khana ara ani ama sabera chuan kan vara christian nun hi midang ten tam takin kan ra mal kher lo ani pathian thu kan nei poi tam takin kan ra pui mal kher lo ma se tlem te kan lo ra po khan mo somthumina ra phata adwa somrukina ra le ni tlem te alo ra po khan khamira kha alo top mai lawa alo pung zel ani zoi khan masabera somthumina ra adwa somrukin adwa za thlengin da lo ra thei pha ta ni atira tlem te ra pa po khan chuan engtin nge ra chu kan chhuwa veng engtin nge kan christian nuna hian engtin nge ra kan chhuwa veng iswa thu sahi lo ngai thatai la johanna bung so panga changli tanga changa ke ba om reng ula ke po nang ma ni a ka om rengang peng chu grep hria om reng lo chuan ara theilo ang bokin nang ni po ke ma a inom reng lo chuan in ra theilo wang ke grep chu kani nang ni a peng te chu in ni tu po ke ma a om renga ke po ama a ka om reng na chu tam takin ara thin ke ma lovin engma in ti dai si lo heron saifia aron saifia chiang ta hemi version iswa thu sai hian ke ma nia kan ra theilo ziaron sai chiang ta ni kan ra thei dan kong chun chu iso krista ni iso krista zung het nei ani iso krista nen relationship tha kan nei anga mo bible share kan tai manga trong trai kan tai manga fellowship kan tai manga mo kan relationship iso krista nen relationship kan siam that kha chuan tharau thiang hem kha ke ma nia azalen don ani tharau thiang lima zalen na chuan le iso krista nen relationship kan nei thada kan nei tha chuan kan lo ra ve mai ton ni achan chu ngati mo achan chu iso krista chu grep hrui ani tlet ani iso krista chu grep ania ke ni chu apeng the chau kan ni chu wang chuan grep peng te hian ama ara tungat se ara theimi lo grep peng te lo ra thei dan ber chu grep atanga grep hrui atanga mo kami ammo zong ala khan alo apeng te kha lo ra thei chawani chu wang chuan ke mania ra chu thei kan ni lawa iso krista zung het iso krista ring chunga ra chu thei chau kan lo ni tharau ra te hi kan fel le thatum na kan ti thei alo ni lo tharau thiang lim manga ra chu thei lek chau kan lo ni mo tharau ra te bible pon tharau ra te min zirtira tharau ra chu sang om ta ni kha mania kan lo ra tum ve vak kan mo mania kan lo enge ka ting ka sayang mania kan lo achieve mo mania kan lo ti lo tin tum ve vak kan om zia nei thui lem lo ni
zung het iso Krista kan rin chuan chi lo chuan chuwang chuan tharau thiang hlim tharau ra te atiangin tharau ra ate atiangin tharau ra chu tharau thiang hlim atang karon chuak tur ani tharau thiang hlim chuan ka soi to ang khan Bible share te trong trai te fellowship te hi ring tu te nuna chuan thilpui mo tak ani kan nuna tharau thiang hlim alo zalen theina le iso Kristan and relationship tha kan lo nei theina tur ani chumi kan lo ti chuan mo khami tharau ra te kha a hran pa va nge vara chho tia tum chem po kha ngai lem lo iso Kristan and hian relationship lo nei thaila mo tharau ra te kha lo lang chuak mai don ani ken mani a hian chu zong chu ka sai thei tok ni se thiên nhiên là thủ tệ mất sống rõ ràng alo me